Lai chhawr dawhah hianin a phone a phone kha a awm a a phone an hmu a chuan vei khat chiah driver leh hand Thirtute chibai leh vek ule hei nizan lama thil thleng a ni a Liansangpui kum 23 mi niin ah ani hi. Lungsen lam mi a ni a. Liansangpui hi nimin khan Lungsen atangin a thiante nen Tuipang lamah sumdawnna thilah an kal a. Nizan dar 11 leh a chanve bawr vel khan Tuipang atanga an let leh lamah Theiri daia Zunram thiara an kal chu phone hmang pahin Zunram thiara kawng sir lama a kal chu kawng thlang lamah hian a che sual ta a a lumna hi a awih hle mai a dam ah zawh rual a ni lo a a lan danin video a kan hmuh ang hian a awih em em a a lainat awm tak zet a a ruang hi theiri. MTP Sub Headquarters te leh mi tlawmngai ten zankhuain buaipuiin zing lam dar thum vel khan Theiri Community Hall thlenpui niin kuang te siamin Police lam te thil tul te an buaipui nghal a, hall ah tlaivarpui a ni a, vawiin lamah postmortem a ni a, tunah hian A ruang hi chanchin ka buaipui lai hi chuan rawn kalpui mek niin Lungleiah Lunglawn Three Gate Lunglawnah a pa hringtupa a pa bulah a ruang hi rei lo te chawlhpui zawk tur a ni a tichuan tunah hi chuan chanchin kan buaipui lai hian Lunglei la rawn thleng lo deuh hlek a. A rawn thleng dawn hnai tawhin a rinawm a, reilo te a pa hnena an chawlhpui hnuah lungsen lampang panpui leh tur a ni. Yma Secretary te lungsen lam yma Secretary te leh a ruang buaipui turin chhungkhat laina hnai te pawh an kal an kal nghal a, lainat awm hle mai a, vanduai na tawk tu chhungkua te leh a fanu kum riat mi lek a kalsan a ni a ani hian a fanu pawh kan tawrhpui tak zet a kan lainat tak zet a ni. Nizan dar sawm leh dar sawm pakhat inkar velah khan Tuipanga bungrua dah kan KTP President te bungrua an rawn phur sak a, Lunglei atangin an rawn let lam kha tilaiah hianin ih zunram thiarin an ding a, chumi motor inkarah sawn motor a ding a tichuanin driver a zun a a hnung lamah chuanin a hmeichhia hi tilaiah hian rawn kal a umm tilaiah chiah hian ti hianin tilaiah hian hemi parapet inkarah hianin zunram thiar a tum ni awm tak a ni tichuanin hetah hianin a tla thla a. Aw tilai chhawr dawhah hianin a phone a phone kha a awm a a phone an hmu a chuan vei khat chiah driver leh handyman chuanin vei khat chiah a au ri kan hria an tia khutah khuanin a a tla thla nghal a umm thu lai thing hun zawng khumi ah khuanin umm khulai khuan a tang a ni. A thui khawp mai a hei hi a meter ang zawng chuanin meter za sawmhnih za sawmthum vel a thui a ni chuanin nizanah khan kan heti lamah hian khu ti lam atang khuan khu ti lai kawr atang khuan ruang lak chhuah a ni a. Hetah kawngpuiah hian keini ho kan awm a, hrui dang kan pawt chhuak a, tichuanin a ruang hi theili lamah kan la phei a, tichuan a handyman leh driver chu Tuipang Police hoin investigation ti turin an hruai a, tunah hianin zing dar nga vel a nia. Postmortem ti tur a nia, Tuipang lam a chian loh avangin Saiha lam biak mek a ni a, tichuan keini hi kan rawn let a. A hmun hma vel khaw engah kan han en chiang a ni hi. A thui vet vet khawp mai.